episode ma salam panga khan chian renzi wile tang san te chu Stardew Forest ngopil rila anin din chil me ka ni kha 其实一切早已在我的关注之中，你自以为行踪隐秘， kum tam tak nuwa tuntruma anin mule zet chu chian renzi wi po tian duo kingdom anin beilai nen ngei tu chuan chak satlia mai ni lovin nasa takin alo chak bel to ti a hriata tang san la chuan a rolling soaring pathum alo hi bok nin tun tu tuwa chian renzi wi han be ngal chu a hu phuru ang reng hle a helai hmuna chian renzi win tang sana awa mu chan chu engdang ni lovin in be pui bak ani lo ti a chiang maya tang sana chuan min han en la hi tiang hi ka din mun ania alo tia chian renzi wi chuan lungai su i chak lo lai hun rem changa la a ne che tum ka ni lo fair takin kan in venga fair takin nang ain ka chung nung zo ka ni ti hi ka lan kir don tian dua king do ma min ti hing chiat na le min ti mol phau na zong zong kha voin ni hian ka rulet vek don che alo tia ti chuan chian renzi wi chuan sol ring le sol bol vel engma tel lovin ka noble angel source ka mhanga nangin isi go trade chuan kha I mhanga chumi kan man ro pani mhang chau chuan in bein a thloma sa zok zok chu a chau zok an niang atia tang sana chuan chu a rot na chu angai tuin in be ro rowa ata na thaber ni in a hria tin tun trum hi chu chian renzi wi hian tang sana hi fair taka in be pui atumani ti hi achiang ve hlia tang sana hian 15 ton an emperor soaring pathum a rola a hip lai kha chian renzi wi hian alom hu ve renga tha ngor ngor du ni silam chuan khang hun thalu tuka te khan chian renzi wi hian tang sana hi a than dei theini ama ero chu tang sana hi fair taka in be pui adua ti chuan ngo kar ramsa te tol chaina hmuna chuan an got weapon ve ve chu hmangin in tinin anin mel taran mai 好，一言为定。一言为定。 chu tianga in hai chil daka in beitura an god weapon te an lek kang ta ka chuan tang sana si god trade den chuan chian renzi wi ngun ham chum hel hriat ni om takin alo hor ta dot dot mai chu tiang bokin tang sana si god trade den wang chuan chian renzi wi noble angels road po chu alo hor ve ta dot dot bok chian renzi wi chuan I tranang biang ati rol chuan in vain an in veina chu an tran ani hal mai 开始吧。 tang sana hian tun ma ain bei pui to thin te ngai tuin tun tuma mi hi chu god level weapon ani awagin adang po chu ati ta zar mai tang sana si god trade hi ultra divine weapon ni in kezi singa le sangli la ya rit ania tin chian renzi wi noble angel source ve thung hi divine weapon ni in kezi sing khat sang ret la ya rit ani ti chuan chu ti anin nor ngat ngat lai chuan chian renzi wi mit chulo eng de uthutin angel god ni mek mishing ani lai chanchin le anun hlui vel chu alo langa tin tuna abula mi palo om hi tuna tuipi pathian ti an hriat mek hi ania heta tang hian si god le angel god te hi mishing an ni lai hian thin thatak an ni ti a hriat ani heng hi chu kum sang tam tak lim ta mi nia angel god le si god te mishing an ni lai hian heti hun lai hian grand solen master apo a chakber te pani an ni ni ti chuan an ni pani hian ramsa le mel malaka tanpui ngai te mon sang sanga kal chuakin an tanpui thina ama ero chu khovel hi a zo ve em awagin a rualami zong zong tanpui tum chu thil har satak ania tuna angel god ni ta hian si god he na chun tun ayami an tanpui tam theidan tur chu angai tua level zakain god ni te chu soi chuakin alo ngai to chua tuna si god ni mek a thian pa ve thung ero hi chuan chung god nia thi theilo ti vel te chu thon thu chau ani lom ni ama ero chu god level kan kaina in khovel thazok asiam don ani phot chuan keipo in chu thil chu ka tum nge nge yang atia angel god po chuan god level kaina in khovel asiam thadon ani chuan
chu god level kaya khovel siam thatu chu keima hi kan yang alo ti 我不会输给你。我也愿意一试。 khovel pa ngai lama kir le in tangsan le chen ren zewite an lo lang vele thunga an man romang chawa in baimani sela an bulvel te po chu ridur turin a chen he ang reng hle di tin kan hriat angin chen ren zewile tangsan te hi god successor ve an ni ya tuna hian chen ren zewi hian angel god 9 te sa han thleng to a angel god 9 te sa hian thil pathum ti tur obin ti chuan a pathum na chu tuna tangsana a be hi ani tun anin beina a changzok ani chuan chen ren zeu hian ate zongzong a puitlin to tina ani dona chu tiang ani chuan god level a kai thei to po arin om hle ni tangsana chu a hliame ti lo chuan chen ren ziwi chu anor tu zo ka atang deuh reng mai chen ren ziu point bb dong level som kwa pakwa na taka alo hiam thei po kha thil makwak ani than lo hi atitar ruwa anua chuan chen ren ziwi chuan angun ham pakhat atang chuan ngun ham dang hi alo por chuak le a angun ham panhi mang chuan tang san chu bei chun zom le ngalin an bulvelami thingtuai lian tak tak te chu an chok bung tarem rum mai ti chuan tangsan le chen ren ziu te chu invite chanin an inor le tangat ngat mai an game chu a rei til tiela tangsan chu a tan thazo ka chuan atang le dona ang tal hebo an inor ngat ngat nuwa chen ren ziu chu anung lampanga chun atol do ta dor mai chu ta ze chuan tian dua kingdom ka bol phauna le ka zana te kha phubal lovin angai ang bokin ka chunga hian a thleng non le jok do nem ni a titaril ruwa chu ta a spiritual world lo langin evil chen ren ziwi po alo lang chun zom hal evil chen ren ziwi chuan chen ren ziwin hena chuan tun ma in mei che pakhatin ngun ham phoin chutarang chuan angel god alo ni ta ti kha ka hril to chia ama ero chu kha mi tum khan ama chawni lovin abula mi pakhat aum ve bokani alo ti chuaka ti chuan kum sang tam tak lem ta a tuna angel god ni ta mihring pa ngai ani la ya ngun ham a phoi dan chan chin vel alo lang tuna angun ham phoi tum hi mitam takin phoi an cha ka an du em ani ama ero chu thil ti theida tam tak aken tilawagin mina zongina phoi ve ringot thei chu ani chuang lem lo thu ngun ham moi tak me chu tlang sang tak me a chuan burwa in evil tam tak asil nan bokani tuna angel god ni ta hian heti hun lai hian athil tum le athil du ber chu god level han kai kha ania hengun nam hi a phoi chuan athil du thu samjong jong te chu thok le khata ti puitlinin a om don ti po a cheng hle ni chu tiang ngun ham chu phoi tum lai tak chuan a thrin pa si god khalo login angel god chu alo danga si god chuan god level kai tum na regot khan I thluak kha chok boy su se hengun ham hi phoi ta la chu chuan khovela eng ang hong thalo nge aniang ti te po engai tu lo mi alo ti a akong le lama chuan mihring tan god level han thleng turin kum sang chuang te an dam thlen anga ya kum sang chuang te dam thleng tur chuan mihring nun na in atlin si lova hetiang anga chance thra a hua a hriat ta ka chuan pumpel chu atum lo hle ni turani ti chuan si god he na chuan master ang le thrin angin ke en chia a za po ka zalu tuk che ama ero chu nang chuan nang aya han thlen thuya god level han kai khal che I lau nin ka hriat I zogin thu chu ala tanta a tuna angel god ni ta chuan tuna si god ni ta a then pa chu tharum hanga in som tira tum ta a si god chuan atui thil ti theina magin a then nu chu aman beta ma se chu trang chuan tal chuakin
ngun ham boka chun ava bur chata ti chuan beita ngarin atopa chun aphoi theita a chu ngun ham chuan sual tam tak lo sil hanin chung hote chu an chuak ta chur mai chu minia tang chuan mihring pa ngai atangin angel god alo ni chotan ta ni ti chuan angel god chuan si god hena chuan min phat sanin kanin thian thatna I phat sana kanin kara in hmangai na in thian thatna ekma om tol wang alo tia ti chuan chung an chanchin le thil thleng velte evil chian ren zewi a thil zo chuan an mani an lo lang vele thunga evil chian ren zewi chuan enta che angel godin adu thanna le adu amna wagin kaini po min har lo kha ati angkhan tin kaini hau hi min pom ve mai te che tun khlegin tangsana ilan he thelo na chan po hi I chapau lu tukle I thin lung sak le khalu tuk wang hi ani kha ngun ham hi lala I rualin min beiti ro ka om ve ni ti hi pom mai ro atia chian ren zewi chuan a thil ti theina hmangin evil chian ren zew chu anung lampanga chun atol deuh ta dora ti chuan a omna lampanga chun vakal phein si god khan angel god a thil tum le a ruam man te engma a hre thim phalo zo ka ni chu tiang ang bokin nang poin alo ti chian ren zew vek chuan nautilem ang mai min control I tuma chu ta kara I rolin min beiti ro ila ti level I thu soi hi I hre chiang chi emo ti pain a bulvel ami bilim te chu a ko tira angel light chaktak mai chuan an bulvel te chu alo chun chu ta zet mai chuan evil chian ren zew chuan chian ren zew in he na ka ti le to lovang control ka tum le to ngai lovang chetin min chu ram ro atia angen ta ngoi goi mai angel light chaktak mai in a chun chuan a chun fu na la ya piang chu a ral hian a ral ngau zel mai bok ti chuan chian ren zewin evil chian ren zew ama om ada that zo chuan tangsa ne na anin beina alo lang vele thok le khata chian ren zewi power a speed a strength te chu nasa tak main aloin apa tangsa na leng chuan ngokara chuan an rile ta dur mai Ani pani chu in beirei tulin chian ren zewi tranpo a thatel tel mai tangsana hian a ruala soring pathum a hibrul khan thuin ha chol wangwang tur ania tuna thile dam inkara om mekin a taksa tan po a thatlo arin om hleni anin beina sapoka thingtuai saklia mai ba ka thinglian tak mai po chu anin beina china pianga chun a tlu phei tarem rum mai bok an hua chuan chian ren zewin hunga chuan seraphim limthla lo lang lein chak tak main tangsana omna lampanga chuan a thlok thla tangsana si god trade na chuan a zu sa tangheng mai chuta a hotian hamara a solding hip tharte po chu diklo mai dodin an lo phusana sa tangsana chuan a si god trade den chu thlawin an hung lampanga chuan ama chu a inver phei ve bok anin rem siam na khan an weapon hanga in bei a thlo ma sa jok chaw an tia ti chuan chian ren zewi chu a chak ta zo ka ni chian ren zewi chuan ka tet lai tanga ka thil ti har sataka ka bei ve ngat chu nangin
ni khat thil tua min ti chiat sak veka tian duo kingdom a mual pho na le ril rutat na min pe ka min thlen kha voin ni hian ilaka pein ka rulet le veka che atia chutia rei po an om ha chuan chian ren ziu om na bul chu angel light chak tak mai chuan alo e na chian ren ziwi chuan tang sana chu tha po chu tum lem lo chuan chumi eng chak tak lampanga chuan alu ta tang sana chuan a ril ruin chu light chak tak mai chuan si god light ang thawin god aura chak tak mai anei thu asoya a spiritual power point alo detect theimi alo wani chian ren ziu lo lang lein mun makle dang dai taka chuan alo oma naw pan laia van ram kal kong kal sung tu thin nen po khan ain ang reng le bokani a chung sang lampanga chuan chian ren ziwi chuan o shein ka successor lo chhozel ro ti o hi a hria ti chuan zoi muang chuan a chhota zela akalna abul velami step le angel milim te chu zoi muang alo ral tial tialin a om mek nam hun ma chu thok le khata hian alo in thak le ta phoka ti chuan hun moi mai chu lo lagin angel god ngoi rega athula hi a huwa ti chuan angel god chuan chian ren ziwi chu abula chuan thu turin a ko phei chian ren ziwi chu abula chuan wa thuin angel god chuan e ti thalu tuke test in ei chugin is strength le is speed te nasataka ain abaka apoi mo ber mai nangma in hre chianga i thil ti le nangma in hre chen lo chuan khovela hin muan na tak tak i thlen theidon si lova alo ti chian ren ziwi chuan hun kal to khan si god nen in melma a si god khan ro puina du awanga huapo mulo angin ngai ma chi sila kei chuan thil tumbik in ei wang le khovel ta na thatura rom man na in ei wang zo kan ti ka hre thiam alo ti a si god chuan hun kal to chu hun kal to nia ma se hei hi hre rengang che van zau tak le tui pui zau tak hi in rem lo tura atira tanga duan sa rengan ni tuna chuan angel god position ikuta hladin angel tlan zong zong te ikuta ka da etin chian ren ziwi chu angel god chuan ani na chu ahlana kan soita kang khan chian ren ziwi hian tes pakhat na tanga pakwana thleng anaya pakwana chuan pathum omin pakwana pakhat na a apu chian da liu din a panhi na a bibi dong a pathum na tang san din avain afu chuak ta vekani ti chuan chian ren zewi chuan god level han kain angel god ni na chu anei towa thla paruk nei thin khan thla pariat alo nei to boka spirit hall temple lampanga anu bibi dong alo lang vele thung anu bibi dong chuan afanu chian ren zewin god level kain angel god anita ti chu ral khata tangin alo hre theya afanu chu lompuyan hekin thinrim na le hlau na chuan a khat ta zoka Stardo Forest lampang lo lang vele thugin tangsan le chian ren zewite anin beizo to boka tangsan omna bulvel ram ngovel te chu savale ram savel ti lo chu thom dang a om wak talovadi tangsan a chuan soring pathum arwala a hi patanga ala cholmi lowa wagin a hun thalai te chu chol hadam nan chon amhang hal ta charchara tangsan a chuan chutia a thut pa chuan energy chakturu tak mai chu a feel theya chutarang chuan amhel malun chian ren ziwi chuan angel god akai to ni ti chu a hre theya in dona lampanga vakir wata tian du army le anmi le sa te chian ren ziwi chungchang vashil chu tha atia chian ren ziwi hian he hun hi hun rem changa la an melma tian du kingdom le jinglua kingdom te beinan avamanga ni chuan soul mastera tuna chuan ani lodang theitu tur anom to do lawani ti a chiang le bok chutakara thilpoi mai chu tangsana hian god level kainan test pani lai ala nei thungani tangsana chu chian ren ziwi omna nia a hriatna a chun avakala chian ren ziwi chuan ka ora te ka thupvek chungpoin milo zong mu thei thawania nang hi
mi pa ngai chu ini top lo mai alo tia tang sana chun kalaka tagin thubbo tak tak ni la ke mi hring ve mai hian engtin nge kalo mu theiang chian ren ziu nilo angel god atia chian ren ziwi chun chapaule tang sana chu musit ti hria takin nie nang ma zara angel god kan ye lom thu seidan chance ka peng che ko rong i bol don nge shemna ka pidon che tin tang sana chu akoka ti chuan tang sana omna thingluang lian tak mai te chu kang ta vu vu mein thok le kata tang sana ke te chu chen ren jiwi chuan aman be saka ama loka anin bei anga in bei puile mai mai chi ani to lo ti chu a chiang kher mai tlema level lan hiam deu tan te phei chuan a pressure chakle na lo tu ka wang ruat poin thina tham ania tang sana po hian god level in bei pui hi chu a phur jok jok lo ani ti a hriat hle tang sanan chian ren ziwi somna te an har nu chuan chian ren ziwi chuan tang sana chu vakal hnai le in kan huaya kunin in pelut lam chuan hei aya din hun sang hi inei nge nge yang tian dua kingdoma lan ho title an pe chia hei hi ilom to kem ni kan huaya ikuna ka rong ibola ni pho chuan spirit hola mai ni lo khovela ram zong zong kalak sa le kalalak zel tur te po hi ka in sempuyang che tin i chung te le i mangai te ven him i du bo kani tro chung ho po chu kei man ka ti sak vek theng che alo tia tang sana chuan i salamin siam i chak viau ni in alang nakina god level ka kai huna ka phat sanang che ti i hlau lovem ni alo tia chian ren ziwi chuan du i than to chuan chu tianga mi phat san mai mai chi i ni em ni i lo ni ni chuan kalo ring sual hle che ani mai alo tia chian ren ziwi hian tang sana hi hoviau ma sila tha ain a thei ani chuan ama lamtanga siam hi adu zo kani ti a hriat hle chian ren ziwin kan huaya tangsan i kun don nge don lo tia zona a han siam le chuan tangsana chuan ka chan na chu eng tiklai point angai rengang in huaya ka kun don lo alo tia chian ren ziwi chuan tang sana chu ani chun ka hremna ipum pel lawang tin tang sana chu chua atum lo mel hle ni chian ren ziwi chuan tang sana kele aban vel te chu aphor bet ngala an che vel te chu chian ren ziwi tanga lo chuak power chak tak mai chuan a khat ta vek mai ni ma se chu tiang din huna po chun ding ma sela tang sana chuan chian ren ziw loka chuan in pe ka tlom chu atum chuang hau lo eng tianga chan chele re thei point min siam mala ka dikna le ka zom na hi chu ka veng him rengang ti pain aman be na tang chun atal chuka tang sana chuan see god golden 13 move third form one goes without return amang angel god chian ren ziu om na lampanga chuan chaktak main a see god trade den chu a han kho chhota 可惜，握着这柄神器，已经隐隐有了神的气势。 chian ren ziu ero chuan a see god trade den kho chho chu alo ngai ne blutuk ringot a om hun po lo son lovin a kutlong chuan alo danga in kholte lem nan alo mang te po ang zok helani ti chuan chian ren ziwi chuan ultra divine weapon tang sana si god traden kezi singa le sangli zeta richu a kut chuan a keng ta vu vu mai he si god traden hi si god islena bo size level som kwa pa kwa po in atun takngel po atun zolo kha ania chu wang chuan tang sanam ha chon mek chian ren ziwi strength hi ana mai to lo ni ti a hriat hle di chu tianga chian ren ziwin si god traden angai tu lai chuan tang sana chu alo tlan cheta dai mai chian ren ziwi chuan si god traden atana apoi mozia a hriatin tang sana chu tlan chetak tak ani lo ti a hre thiama tang sana chuan in ma chonin god level a beidon ani chuan a ingkim mai chu 100% nivek phot se atia ti chuan atlan pa chuan a bulvela energy te chu a hip ta chargera chu mai ba ka chuan blue silver plan magin laima plane vela chuan
chian ren zewin god level a kai thu chu thu a thona a thu thon chuan ni thum bor vela chuan thleng thei tura nga in blue silver empress anu in a mu chuan a the thiam hal do na ni tang sana hi engoma chen chu biruk potum ma sila chen ren ziu laka hian atlan chiat mai thei arin om lo hle ti chuan chen ren ziwi chuan tragic skill magin chu chuan an omna vel te chu atum chuak ta veka god level power laka tang chuan tang sana chuan rei tak abiru theidon lo ti ashia chunglam panga tanga alo attack risk na te chu theile theilovin alo bum ve tok tok zelani ti chuan tang sana tlan chhe po chu alex solbon magin chunglam panga chun alo thlok chhovea chen ren ziu ne chuan anin ma chon le taran mai tang sana chuan angel god kai mishing ve mai hian in bet pui ka du chia alo tia chen ren ziwi chuan exam lo ve ang reng khop mai time delay nan in bet pui ka du chia ilo ti vela a enga po chu ni sila I thidon tho thowa han sei zo lo lo te engei du chu atia tang sana chuan midit som thum chung kanin benga midit som thum chunga min mana min da tha thei ani chuan ilaka tlomin ka in penga ama ero chu midit som thum chunga min da tha a min man thei lo ani chuan kasi go traden khamin pele tanga chu mai ba ka chuan nungda bin helai tang hian ni thum chung min chuati raga min ti boy turani lo ni thum chugin ni thum aliam hnuwa idu le min vele anga min man ani chuan ilaka kunin ka in peang atia chian ren ziu chuan thil dang kha chu ka tiam thei che ama ero chu si go traden hi chu ka pe kir to don lo che he thil hian jeling gate pa ka spirit hall mi le sa a chiat na athlen hem lutuk atia noilam pa chun a pe thak sa chian ren ziwi chuan tang san hne na chuan thereng ro kangwon ham tel lo poin pathian kalani reng ania alo tia god level ka in angel god ani ta ka chuan chian ren ziwi chu a chapau to te reng nen a chapau bel le na sal he di ti chuan in beitura anin rem ta ka chuan tang sana chuan a spirit ring te chu a chua ti chuan chian ren ziwi po in tang sana ma a chuan a sol ring te chu alo chuavia century millennium sol ring pathum lai mai chu alo nei veng heng he bokani ma se heng chau hi chian ren ziwi nei ani lova gold color lo lagin gold color chuan a sol ring chu alo hual amha kan sui thina khan black color hi kum sing khata upa sol ring ania red color hi kum noi khata upa sol ring kan ti thina ni kha ama ero chu tuntuma chuan black color le red color century millennium sol ring ba ka gold color kan hua gold color sol ring hi century millennium sol ring aila thele chogin god level sol ring ani chu wang chuan a quality hi century millennium sol ring ten en chuan a khai khin po khai khin lo turani chian ren zewin ati chuar ringot po chuan tang sana taksa po chu anghor hian alo hor ve dot dot theya ti chuan le tang sana chuan bb dong chu etek ma sakzo ka tum a cheve lami
blue silver plan le nim le na vel energy vel te chu a hi pa chu ba ka chun a martial soul blue silver plan ami a soldering te chu hotian secret technique an mana an soldering an ti ang deuh chun a ti ya 小心了！ 好，那我倒想试试。 ti chuan tang sana chuan chen ren chiu chu na tak mai hian an hek tawak maya an hoi lampang te chu thlipui tle ang mai hian arita vok vok mai tang sana hian a soldering skills manglovin a soldering a chakna zong zong kha a kut ding lampanga hian a da lut veka chu ti chungpo chuan chen ren ziwi chuan olsam takin hoi lampanga chuan a thlo thlatanal nal mai hotian tlan secret technique ak deuh thawin heng a blue silver plana a soldering te hi hetianga a man hian vai khat theu a mang theya hetianga a man zo hi chuan mang non le tur chuan nin hi ni thum teng ha angai to don ani 在神奇的绝对威压下，唐三，你输了。